High school zirlai hnute um tir Jenny rawn langin bathroom lamah chuan a rai leh rai loh an test a, a rai loh nan tawngtai nasa viau mah se a bialpa nen an lo si ke ve zuk avang chuan raiin a rilru a hah viau mai a. Nu leh pa chawmhlawm lehkha zirlai a nih vang chuan nau pai thei a nih loh zia chu inhrethiam mah se a bialpa nen an lo instratut ve zuk avangin rai loh dan a awm tawh bik lo va, a bialpa hnenah chuan a rai thu a hrilh ngei a ngai bawk. High school zirlai ve tho Juno a lo langin Jenny bialpa a ni a, an school building chungah chuan Jenny nen chuan inhmuhin Jenny chuan a rai thu an hrilh a, Juno chuan mak ti ve hlein fa nei thei an la nih loh zia chu a hrethiam ve a, inngaihtuah vang vangin hnap zawk kha lo tla se aw tiin a lungngai viau mai a. Jenny a rai takah chuan a ngaihtuahna buai ve deuhvin a hlauthawng a, sawi tur engmah hre lovin a bialnu rai hma chuan a hmangaih thu a hrilh ve reng thin a. Nimahsela a bialnu a rai takah chuan a hmangaih loh vang pawh ni lovin fa nei tura a la inpeih loh zia chu a inhre chhuak a. Jenny-i chu chhuan lam siama kalsanin bathroom-ah chuan a inkhung reng a, inngaihtuah vang vangin fa siam lai kha chu nuam viau mah se, bialnute an rai takah chuan a nuam lo duh hle mai a tia inngaihtuahin thuthlukna siam mai dan tur a hre lo va. Jenny nen chuan inhmu lehin Jenny-i chuan thuthlukna i siam ta em? Engtin nge kan awm dawn tiin an zawt a. Juno chuan chhang thei lovin Jenny-i chuan ka rai takah chuan min phatsan i tum a ni maw tia zawtin Juno chu a ngawi reng a. Jenny chuan inkut buan ila a chak zawk zawkin thuthlukna kan siam dawn alawm tia hrilhin Juno pawh chuan a lo hrethiam a. An pahnih chuan inkut buanin Jenny-i chu a tap tep a. Juno chuan ngaihtuahna fim hmang thei lovin Jenny-i chu a hneh lo lui a. Jenny-i chuan keima'n thuthlukna ka siam ang tia hrilhin Juno chu a inngaihtuah vang vang a. A bialnu Raita chu phatsan tum bik lovin Jenny-i leh naute lo piang tur chu tha taka enkawl a tum ve ta a ni. Chhun chawlh a ni a, Juno chuan an school tual zawlah Jenny a hmangaihzia thu ziakin a mawhphurhna chu hlen ngei a tum ve a. Jenny pawh chu hlim ve hlein a thiante pawh chuan Juno chu hmangaihtu a tiin an lo ko fiam a. Juno nen an inkar pawh that phah sawtin school an ban hnu chuan Jenny pum chhunga naute chu an en dik a. Nau tih tlak mai duhna thinlung pu mah se, nau tih tlak tum chu thulh lehin Juno nen chuan hmun nuam takah an leng dun a, an rilru chu siam felin a theih chhung chu Jenny rai thu thup an tum a, Jenny pawh chu hlim ve hlein Juno lakah chuan beiseina a nei thar ve leh a, naupangte ni mah se an inhmangaih miau avang chuan Eng harsatna pawh an chungah thleng se, paltlang zel an tum dun ta a ni. Jenny chu darthlalang hmaah dingin a dul chu uluk takin an en a, a dul a lian ve tan tih chu inhrethiamin a u chu a rawn lut thut a. Jenny-i chu phu zawkin part hman tur a u chuan a rawn dil a. Jenny-i chuan a dahna hmun chu hrilhin a u chuan i va hmang lo em em ve tia zawtin Jenny-i hi a period ve tawh ngai lo va, Jenny-i chuan chhuan lam siamin a lei belh nasat thu chu an hrilh a, a theih chhung chu inthup a tum ve a ni ber mai. Juno chuan Jenny-i chu school kal tura sawmin a hma ai nasa in a ngaihsak a, a bag te chu a sak thinin Jenny pawh a hlim sawt viau mai a, Jenny hian mut leh thil ei a kham theih loh avangin Juno chuan duat ve hle in restaurant lamah chuan thil a ei pui reng a, thei thur thlenga a rawp avang chuan Juno chuan engkim tihsak thinin Jenny hian rawp a ngah em em a. Juno chuan part time hna a hmuh thu hrilhin Jenny eitur leisak nan chanchin bu a sem ve thin a. Jenny chuan zan reiah pawh rawn khawl se, Juno-a chu kal nghal vang vang thinin Jenny chuan thil a ei reng a. Juno chuan a phak ang tawka duatin Jenny pawh a hun lo a rai ni mah se a hlim ve khawp mai. Juno te chhungkua lo langin Juno hian unau dang a nei lo va, famal a nih vang chuan a nu leh pa pawn duat ve hle in Jenny vangin sum a mamawh thei em em a, a pa bulah chuan pawisa thiam taka dil thinin nitin test fee a chawi bik ziah a, an eitur te chu a tam thei ang ber pai ziah in A nu leh pa chuan an fapa chu a zia a dang deuhin an hria a. Juno chuan a pate chu engmah hrilh duh lovin a theih chhung chu sawn a thlak thu chu zep a tum ve bawk. Juno chuan Jenny-i chu eitur leisak teuh thinin a thiante thik tham khawpin a duat ve thin a. An class hmeichhe ho chuan Jenny-i chu thik ve thinin a bialpa a fel em avang chuan Jenny-i chu an thik a. Juno pawn Jenny-i chu a nupui ang mai a ngaiin keh thei dawmin a dawm a ni ber mai. Hun kal tawh lo langin Juno hi school dang atangin Jenny te school ah hian a rawn insawn a, a ni hmasa ber atangin hmeichhe ho chuan an star viau mai a, duhawm an ti em avang chuan an ngaizawng vek a, Juno erawh mipa ler chi a nih loh avang chuan Hmeichhia ngaihsak lo ve hle in infiamna ngaina mi leh ti thei tak a ni a. Jenny-i chu hmuhin hmeltha a ti em avang chuan a tlan lai a che sual a, Jenny-i chuan buaipui nghal vatin an inngaihzawn phah ta a ni. Hun pangaiah chuan fa neih theih dan class neiin hmeichhe rai theih hun chhung chu an miss chuan uluk taka hrilhin an zirtir a. Mipa ho chuan lo lawm fal hle in zawhna mak pui pui an miss chu an zawt a, instratut lampang sawi hi chu a hmei a pa in an lawm tlang a ni ber mai. Jenny-i leh Juno chu hriau leh la anga inkawp chawtin thil engkim an ti dun a, inzui ve rengin an hna ber chu thil ei a ni mai a. Jenny-i chuan raino ei tui chu la na ve hle in chi nen chauh pawh thil a ei teuh thei zel a ni. Juno nu leh pa chu ti tiin fa neih leh mai chu an rilruk a, Juno chuan a nu leh pa ti ti chu lo ngaithla ve rengin chhang nei chi a nih loh zia chu a inhrethiam a. An fa lo piang tur aia a nau a naupan zawk dawn avang chuan a nu leh pa chu instratut thei lek lovin a ti buai nghal a. A nu hnenah chuan a ngaihthu hrilhin an room kal lo tur chuan an ngen a, zanah ka lo lut thut thut ang tia hrilhin pa ber chu a lungawi lo viau mai a. An fapa avang chuan an nupa pawh inhlap thei bik lovin pa ber chu a ti tau bur bur reng a. A nupui chuan hnem ve thin mah se, Juno chuan a tihbuai reng avangin pa berin bungna hun a nei thei lo a ni ber mai. Juno chuan Jenny-i chu school kal tura sawmin a u chuan a dam loh thu an hrilh a. Juno chu an inah lutin Jenny-i nu chuan room lamah a hruai a. Jenny-i chu a khua lo sikin a nu chuan naupang chhi ang maiin a la enkawl a. Nimahsela khum lamah chuan puitling ve tawhin an engkim a puitling vek tawh a. Juno chuan damdawi inah kal mai ila tiin an sawm a. Jenny-i chuan a duh loh thu a chhangin damdawiin an kal chuan a rai tih doctor te chuan an hmu chhuak dawn a. A nu leh pa ten an hriat chhuah hlauvin damdawiin kal ai chuan khawsik chu a tuar tawp a. Juno nen chuan nilenga inkawmin An instratu ta em kan hre bik lo a ni. Juno chu an inah haw in a nu nen chuan an inkawm a. Juno chuan a nu hnenah a thianpa bialnu a rai thu chu hrilhin a nu ngaihdan chu an zawt a. A nu chuan high school zirlai mai a la ni a, fa nei thei an la ni hleinem, home velah dah an ngai a nih chu tia chhangin a thianpa hlam englo paltlang zo lo chu kawm tawh lo turin an rawn a. Juno chuan pehhel takin a nu thil sawipui mah se a bialnu rai thu a chhungten an hriat chuan an lungawi dawn lo tih chu a hrethiam a, a theih chhung chu inthup a tum ve bawk. Juno chuan a nu leh pa mu lai chu tibuai lehin fa siam an tum tih chu a hrethiam a. A nute room ah chuan lut thut thutin an room kawngka kalna chu a ti chhia a. Pa ber chuan Juno chu room atanga chhuah tirin an room a kal thei lo va, an fapa avang chuan pa berin tih theih reng reng a nei lo. Jenny-i chu a hritlang viau mai a, a hnar a ping bakah Juno chu ngai ve hle in an call a, kan garage ah min rawn hmu rawh tia hrilhin Juno nen chuan an inhmu a, in kiss in Jenny-i chuan Juno hnenah kan in kiss khat teh reng nen i va zei sawt em em ve tia zawtin Juno chungah chuan a lungawi lo va. Hmeichhe dang i tawmpui thin a ni maw tia ringhlelin Juno chu a insawi fih a, Jenny-i chuan nawr sawk sawkin a tawp a tawpah chuan Juno bawk chuan a nawr let ve leh ta a ni. School lamah chuan lemziakin an intihsiak a, Jenny-i pawh chu tel vein lemziah thiam tak a ni a. Chutia a lemziah a a rilru a pek lai chuan Juno leh hmeichhe pakhat awm dun lai chu hmuhin Jenny-i chu a trek viau mai a. Juno lo ngaizawng ve tu hmeichhia chu hmuhin a kek hrep a. An pahnih chuan insual buai nasa viauvin Juno chuan a rawn thelh vat a. Jenny-i chu hruai hrangin, Insual tawh miah suh ang che, I naupai mek tan insual hi a tha lovang tia hrilhin Jenny pawh chuan Juno thu zawm chu a tum ve bawk. Jenny-i chu darthlalang hmaah dingin thlaruk laia upa nau a pai ve tawh a, a dul pawh lian ve sawt hlein a u chu a rawn lut thut a. Jenny-i chu a dul a len em avanga ringhlelin an dawp a, Jenny-i chu inthup thei tawh bik lovin a u hnenah chuan a inpuang a. A u chuan a nu hrilhin Juno chu leng turin an sawm a, Jenny-i leh Juno-a chu inpuangin nu ber hrilh chu a hai viau mai a, a fate chu damdawi in lamah hruai nghalin Jenny-i chu an test a, thlaruk laia upa nau a lo pai avang chuan nu ber pawh chuan tih theih pakhat mah a nei tawh lo va, a fate chu hruai hawhin Juno chungah chuan a lungawi lo viau mai a. Juno chu bengin nge i lo tih thawt thawt tiin an hawsan ta a ni. Juno chu an inah hawhin a nu hnenah chuan a bialnu Jenny-i rai thu chu an hrilh a. A nu chu lungawi lo ve hlein a fapa chu a hau hrep a. Pa ber hnathawk chu rawn hawhin Juno chanchin chu nu ber chuan a lo hrilh nghal zung zung a. Juno pa chu thinrimin a fapa chu zilh deuh hlak an tum a, a hun hmaa hmeichhia i stratut leh tiin a fapa room ah chuan an lut a, Juno chu lo mu daihin helmet a khum a, a pa chuan vuak chi a ngai lovin Juno chu kut an thlak bik lo a ni. Jenny-i chu school a kal tawh ngai lo va, Juno chu lungleng thei hle in a thiante chuan an hnem ve a, Jenny-i a rai tih chu an hriat vek avangin Juno chu an khawngaih thei viau mai a, Jenny-i chu a nu ten an khuahkhirh em avang chuan Juno pawn a hmu thei tawh lo a ni ber mai. Jenny-i nu leh a u chu inkawmin Jenny-i chu US lama thawn bo mai chu a nu chuan a rilruk a, naute a neih hma chu US lamah awm se la, naute a neih hunah rawn haw leh mai se tiin ruahmanna chu a siam a. Jenny-i chu pawn chhuah pawh phal tawh lovin a rai hnuah an strict thar a ni ber mai. Zan a ni a, Jenny te chhung leh Juno te chhung chu inhmuhin an fate awm dan tur chu an sawi ho va. Jenny i nu chuan US lamah ka nau a awm a, Jenny i hi tah chuan thawt mai ka duh, tiang chuan kan mualpho dawn em mai tiin Juno pa te chu an hrilh a. Jenny i chuan a duh loh thu lo sawi ve nghalin Juno chuan a lo support a. An pahnih chuan naute an enkawl theih thu sawiin an nu leh pate rilru chu hmin an tum a, tang nasa dun viau mahse an thusawi chu Jenny nute chuan menah an thlak sak a ni ber mai. Jenny-i chu pawn chhuah an phal tawh lo avangin a thiante chuan an len chilh a, Jenny-i chu hmuhin an chei danglam nghal sawk sawk a, Jenny-i nu chu bumin an hruai chhuak a, Juno nen chuan inhmuhin an style-in an inneih tir a, Jenny-i leh Juno pawh hlim ve hlein Jenny-i chu a ruk thei ang berin an hawpui leh a, pawn a chhuah theih tawh lo avang chuan a ruk hlirah a khawsak a ngai ta a ni. Jenny-i chuan school kal tawh ngai lovin Juno chuan a ngai thei viau mai a, call pawha an inbiak theih tawh loh avang chuan Jenny hmu tur chuan an in lamah a kal thin a, gate an kalh tlat avang chuan tih theih pakhat mah nei lovin Jenny chhungte lo chhuah hun chu Juno chuan a nghak tawp a, ruah sur leh trek tla pawn dang zo lovin Jenny chu a hmangaih em em a. Pawn chhuak an awm ngai lo avang chuan nitin beiseina nen Jenny te gate bulah chuan a lo thu thin a ni. Jenny u chu rawn chhuakin a bialpa nen an inhmu dawn a, Juno chuan lo chang fuhin a zui tawp a. Jenny u chu zui zelin a bialpa nen an inhmuh lai te chuan tihbuai tum ang hian a awm thin a. An haw kawngah chuan zui zelin Juno chuan hun remchang a nghak reng a. Jenny unaunu nen chuan inhmuhin Jenny awmna min hrilh loh chuan tur ka in ang tiin an vo a. Jenny unaunu chuan US lama zin turin visa a nghak mek tia chhangin Juno chuan a zin bo hma ngeia hmuh a tum ta a ni. Juno chuan Jenny awmna lam chu panin a zin chhuak dawn tih a hria a, taxi driver chu tur ve sekin chu driver chu a truan a muang em em a, Juno a hmanhmawh tawh teh reng nen zun ram la thiarin Juno chuan Jenny chu a hmu a, taxi driver hnenah chuan Jenny pa car chu umzui nghal tura hrilhin taxi driver hnenah chuan Kha car khalhtupa khan hmeichhe tleirawl a ru bo tiin dawt an hrilh a, Jenny-i te chu um nghalin taxi driver chuan an car um mek chu a thiante hrilh nghal zung zungin Jenny-i pa chu an um nghal sup sup a, Jenny-i pa chu misual angah ngaiin Jenny te chuan airport an pan a, taxi driver ho chuan Jenny-i pa chu um phahin misual ang chuan an man a. Juno chuan Jenny-i chu hmu nghalin nau a lo vei mek a, Jenny-i chu damdawi in panpui nghal niin Juno pawh a phili buai ve viau mai a, Jenny-i chu rang taka san pek nghal niin Jenny-i leh Juno-a chuan fapa duhawm em em an nei ta a ni. Jenny-i leh Juno fapa en tur chuan an thiante chuan damdawi in rawn panin naute chu an lawm hlawm viau mai a. Juno pawn mawhphurhna chu la in an fapa tan chuan taima takin lehkha a zir a, chhungkaw hlim tak din tumin an hmalam hun atan a inbuatsaih ve bawk. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaihin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u.